Hei kan haw tawh dawn a hei kan train zo tawh a training kan zo tawh Sir Gumpe leh Sir Mariano Diaz pakhat hi Yes. Sir Timo ah, Timo. Wow. Wow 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 yo yo. Cái Samuel đấy kha. Tha tay hmu khat leh tawh dawn ropui sia maw chuvang chuan aw Dampuia Dampuia Hei Shillong atanga rawn kal ve vang vang practical pakhat exam turin kum 24 ni ti khel ve maw kan hmang ve a a pangngai ve reuh lutuk Shillong la zawngah leh khawiah ka awm tawh tih kha aw Bengaluru a tih ka hria maw mahte hi a zawi hmel nin nen viau a mahse a tha ve reuh lutuk. Mister Ruata from Khawzawl. Sargumpe hi Indian goalkeeping coach a nia A license ve ve A pro A pro umm Sir Mariano hi A professional a ni ta B license te ah khatiang kha a lo conduct tawh thin a chuan helam hi Goa Goa hmun a nia. ah naktuk lamah chuan ka inhmu tawh dawn si lo a hlima lunglei chuan dampuia kawrte hei hi an ni hi M_P_L ah chuanin an an hming hi kan hre lar em em a hun lai kha chuan maw dampuia pet goal thei em em hlima defender a fel a. Good evening. Mm, good evening, good evening. Hei bank a thawk a football tui em em ani bawk a. Lunglei lam. Mm. Chuan Sena. Heta heta heta. Heta. Come on. YouTube channel ah chuan Sang sang a. A naupan lai hi kan hria KD ah KD Elementary School ah a kal thin. Hei tunah phei chuanin Ri awlh tawh mai ni. Mi bon. Mi bon. Lupuia, Lupuia. Oh, Lupuia. An thian dunin ti rawh. An thian dunin. An execute tha thei khawp mai. A zama pawh la urh sun nasa ania. Lunglen thlak dawn khawp mai a ti hian kan hawng a. Mahruai. Mahruai. Hi bye. Hi bye tia. Aw. Hian zanin ah keini chaw ei khamah kan haw chho anga Samuel a nen a chan mari min thlah haw nghal dawn tih na ni chu. Mfa hruaitu te MYC tangkawp khanin C license hetah Mizoram ah ngei an min conduct sak thei leh chu lawmawm khawp mai lunglen thlak dawn khawp mai ti hian. Aizawl aw khi lampang Lut ila lut khawm ila chawk an ei anga chuan keini pawh haw chhoh kha an hman zawh ve hlawm chu tu nge haw chho dawn a dik chiah an tia lawm photographer nih chu lan a har an tia maw chuvang chuan mi hi ni duh vak lo roommate te nen maw. Beng chak ni. Chaw kan ei anga Kolasib District Football hruaitu te ho an fel khawp mai a Saruat fela te ho pawh umm tunge tunge min ko khawm Last final call ti last final call a tha e lawmawm. Ka kawr ka rawn la nghal yes thank you Samu Samu A chung lamah khian kan room a nia roommate On behalf of the trainees, I would like to thank AIFF and the instructor, Mr. Manuel Mendes and uh, Sir Kunderai, uh, for your uh, uh, for your uh, for the training. Uh, you may not be satisfied with what we did for you, but I would like to extend my gratitude to both, both for you, sir, for your patience and understanding to us. The knowledge that you brought us will enlighten the Mizo footballers. And you are such a blessing to us and continue, continue to blessing to the Indian football and the coaches. God bless you, sir, and safe journey, sir.